Thirtute chibai vek u le. Vawiinah chuan video kan react ho leh dawn a. Umm chuanin hei video emaw thlalak emaw pawh ni se ang chi pawh react tur ang chi te in lo neih hlauh chuan hemi number ah hian whatsapp ah min lo thawn dawn nia aw. React nghal ang le. A pakhatna chuan hei hi ni eh an deuh ka hria ka hria hei hi pi chhan dam i niin ka hria ka hriat suah loh chuan amah pawh hi ka hmu fo kan khua sarang ami a ni hei hi tun hnaiah hei inrinni ah hianin. Sarang dawr kawnah khuanin charity concert an nei thin a, tah khan a lo thlak ve aniang a fel hle mai umm a incheina te a kawr hak en chuanin mi nei nung tak chu a nih hmel loh mahse a neih chhun a ui lo a ni tih a hriat a ngaihsan awm khawp mai amah pawh hi mi fel tak a ni umm ka hriat sual loh chuan veng tharah sarangah sawn a awm a ka hre chiang lutuk bik lo a a tu leh fate pawh a nei nual aniang veng tharah sawn. A fel hle mai. E truck ah an bet tlat mai a. Lalru a lo lang a maw hi. He mite hi rangva mual zu lam tur vela bet chho nge an nih ka hre lo a mahse mi tam tak chu ka hre chiang lo mahse chhungkaw chawm nan tin tiang hianin mahni duh dan pawh awm thei lovin. 407 ah te truck ah te an be ngai thin a ni nasa takin tiang khan an chawm thin a hnathawh dan te chhungkaw dinhmun te inang lo em em a ni khawp tumah hmuh hrilh loh tur chuan hei hi e khi chu ihh nge kha vana pa hall bul petrol pump kha a ni chiang mai a petrol pump hming kha ka hre lo va hian an lo in. Zuar a ni awm e thei tui vel te an zuar a ni ang umm hmeithai a ni mai thei a ah pasal te han nei sela tiang a an inzawrh em bik chu ka ring lo mahse henglai bul hnai chuan inzuar te chu an awm ve nual a tiang thil zuar hi ah engpawh ni se a thei te khan lo dawr ve ro chan chu ah an thei ang tawkin ah ei an zawng ve a ni ti mai teh ang ka eh hengte mite hi khawngaih na chang hria lo maw. A dawt ah eeee hmeichhia sa sat a nih hi arsa hei hi ti hian a fate leh chhungkaw chawm nan a tih ngei ka ring a maw hmeichhia te hian fakawm khawp mai fate hmangaihna ana hmeichhia te hi hmeithai te tiang te hi an khawngaih thlak em em mai a. Ih an duh ang bik an duh ang a ni bik lo ni heng hi theih ni se chuan sorkar hna te an thawk ve tho ang hian an thawk ve tauh tauh a ni eh khi chu khi chu tui lian lai eh a in balu an chhuak a nih dawn hi khawi khuang emaw ni le tlawng ka ti dawn a ang chiah bawk si lo a eh eh a zuk in hlilu a. Eee balu zu suk a nih ku ka hre lo a mira thei a ni ngem hepa hi a mira thei hetiang ang hnathawh a ngaih chian ah chuan kan hausa lo a ni ti tawp mai ang aw thei ang tawpin kei pawh ka la ve tawh thin a balu te hi kan hausa vak lo a ni tiang kan lak chuanin theih tawpin hian an thawk a an ngaihsan awm tiang mizo an lo awm leh te hi maw. Eee hei chu barrel thum a khat ami eh a khat chiah lo eh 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 a va zo ve a lian hle mai a vai emawni le. Mizo a niang eee ti hian chhungkaw tan tiin an thawk tau tau a ni ka ring umm hei chu kawng sir a thu ang chi kha nih hi e ngaw ro mit del ni tlat in ka hria e e e e e a fa thiam ve e e e a buai miah lo e engtin nge maw a hriat theih le a ti thang hle awm a ni aw ka ti hial a. Tiang hianin aw ka ngaihtuah thin a maw ka dinhmun te hi Pathian ka Pathiana ka vui chang hian tiang hi ka ngaihtuah leh thin a van duai ber nih pawh hi lo har van nei ber nih pawh hi lo har a ni eee Pathianin pui zel se tih hi ka ngaihdan a ni mahse kan tianga chhungte an nei lo nih chuan ka hre lo a kan chhungte a mitdel eng emaw rual ban lohna nei pawh ni se a theih hram chu kut dawh tir hi i ti lovang u hmiang. Kan chhungkua an nih chuan khaw ro chawm ang u tih theih eng emaw tal kan nei ang. Khalai kha a pawimawh ve tho a ni. E hei chu Rawtuai a zuar a nih hi ih ruah a sur zo hlim hlawl a ni ka ring bawk a ni thlalak ah hian maw hei heng te hi a duh tak chu han thlang se a eizawn a duh tak te rawtuai hi zuar bik tup nang tawh kan dinhmun te inang lo em em a ni ka tih kha e saw saw ke lamah harsatna a nei a nih hi e. En tawp mai teh ang. Cheng sawm hman lawk tur a ni. Thawnthu te ngaithla a ni maw? E hei hi chi mi nei. Cheng sawm ah chuan. E ani chu aw maw ka hmu ve ziah che a chuvang chuanin Cheng sanga ka peng che. I thaw rinna avangin cheng sawm rawh aw. A theih tawp chuan engemaw zawrh chu nei ve a nih hi. Khawngaihthlak hle mai. Mai la khawngaihthlak tih khanin ka zuk en hniam a ni lo a. A duh ang hna thawk thei bik lo a ni. Pawisa dil ah hian pek a lo la phal a nih dawn hi tam tak nei lo mahse a man fel tak em ka pu hi. Eee hei pawh a theih ang angin saw saw a fanu maw ni le aw ka tia a fanu ni mai thei e ni lo ang ni lo fanu ni lo tin an sawi dan chuan lehkha khawng bawm hi ti hian a la khawm a a hralh ve thin a ni ang tiang chuan a theih ang angin amahin a eizawng ve a ni a ropui hle mai. Tiang ang hi tanpui thei te kan lo awm remchang chu tunge an ni ka hre bik si lo a, tanpui hreh mi lo ngu tiang hi. E hei chu tiang hawl chungin ke bai chungin thing a pu nih hi mawle thing hawng a pu. Ngaihtuah thui hle mai a. Thalai thenkhat kut ke kim khum beta dam kan awm laiin tiang hianin a nupui fanau te an ni maithei a hnung mite khi ka van khawngaih tak em. Awle pawh ni se thlir tute tunah khan i hmuh i van nei zui hre thei maiin ka ring a ni. Tu eng ang pawn van duai mai la kan ngaihtuah chian zel chuan maw keini aia hei va van neih intihna tur hi a lo awm zel a ni tih hi a chiang khawp mai. Tun tum nan chuan mangtha ri vek pawh tule. Lo chang reng la kan inhmu leh theuh dawn nia.